hianin toilet te pawh a awm ni awm tak ani a tichuan room kan lut anga an room hi nuam dawn khawp mai a ti hian hei a zau lutuk lo na a nuam ve ni bathlar nuam tak mai a awm a ti hian hei bathlar varanda a awm a mizo tawng chuan bathlar te pawh kan ti anga tichuan tunlai chuan varanda te kan ti mai a chuan tah hian hei hi in hnuai atanga rawn chho na step ani han railing ani a tah hian bedroom awm le a an lo nei tha ama fans te ho hmu tan te le a du piang te en tan karan da chho ve sum sima chuan in hnuai hengan thanga chauka alia hnuai ber second floor ni a awm a anuam ko mai helam hi chauka te hai anuam khop mai dawna pawh le se chauka hianin thil chhum ei tur hi tui phawt mai se la tiro chhum kam leng no kan ut ti velai chu mo helai hi room tur master bedroom nge ni a ei master bedroom tur ne mo pati mai a thlang la mani mo sin kan kan to nom ko mai chuan tlang bo me zau tu tro me zau sai kama kon nen ali le pi her pi ma her hei inin bia inin betor al khata ko ai pa in muai nge i mu dan sim comment sim te atak ai na thamo di pi chu patto la vai chon uluk vak ngai chung la ba tara alai fainin hu ve ve in lom puyom ve ve ka tia in cha ka on yang taka tro mi dang lo lokal lo tro anon sen ran sai fo sia kan police ha me bang hian an lo mu ve tu ra nga ya kai alom le mai alom na ben siam na sa tu ya ai lo feluna na kila kan nat zai hawanga zai te nuam non tu kila kien mo thaeng noya te ala te kan cham tur kha shel lo mai thaeng nge ni sakatang le na ma tang tu ma mi mo thai do a bing cheng bu em don lo a nom non real sin